tlan lai hian naupang pakhat hi oma a hming chu Tai Onga ani a Tai Onga hi naupang harwang tak mai ani a Tai Onga te naupang hun lai hian naupang te chuan lui khal hian war le thina tum khat chu Tai Onga te thian ho chuan leng nok luya tui the gang chuan tum ve a an phur hle mai a ti chuan car top in pin ji ngalo ni a an lui kal tur phur chak tol tuk chuan chopo e chaman lo chuan e zok zokin a thian te nen chuan e khamve le chuan an dui the kang na tur lama chuan ang kal liam ta a ti chuan lui omna an zu thlen thlak chuan an the chan ngal mai a an phur boka anuam an ti tlang hlom hle mai a ti chuan thui vak lo an the thlak nu chuan tui li lian thave deuh mai vo mail box si a lui kam vel po thing le sei ril zam te na bo pik chuk mai hian hmuwa the kang chi zia zang ani lova Tai Onga chu chenga chak tlat mai a tulia chuan ma se a thian te an phal ri lawa chol lova a the kang ri phot chuan du jok ri a ti chuan thlang lampang pan chuan chuk le ta joka Tai Onga chu angal thiam hle thin mai a thian ten an tui the kang tura sanga om le om lo ngoi chia pan bi lai te chuan alo vom nut sak lo le alo dai nu man mo zel mai a thian te di lung oi lo chang a hle mai thina ti chuan an the kang tam to boka lo man thave ang reng bok nen an du tok ta a ho chau zai an vel chana an ho chau ta a an kal zela kallam an tui li lian pui vo mail box si an mukan an thleng chau le ta a Tai Onga chu chuli mu le chuan a cheng jang na chu la le lawa cheng atum le ta a thian tho po chuan an dang lem to chuang lawa an ha bok nen chol ha dam ge chuan du a ti chuan Tai Onga chu a in lip zok zoka ti cheng tu chuan lilam chu pan ta a an ha lampang chuan chawin zon thla ka tum ta a thleng chawa a zuang thlata ngal mia mai a tui chu lo vot ngang aniang Tai Onga chu lo chuak le chu alo at pha ta a ti chuan chu li menga chuan Tai Onga at li yan lo ti pha ta ani tung thleng hian Tai Onga at li ti ming hi lo puta ani